Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai kan buk thar leh vek cheu ni. Vawiin hi July ni 23 kum 2025 nilai ni a ni a, thu thar thlirin kan ngaithla dawn nia. Video hi like min pek sak theih chuan kan lawm tak zet ang. Chaltlang Liliveng Bawngkawn Sairang Road 407 stand bula lengkirah mi pakhat a che sual a, thi in lak chhuah a ni. Ṭiauluia che sual tlangval kum 18 mi ruang chu vawiinah Melbuk ram chhungah chhar a ni. Report tlangpui thlirin in ngaithla teh ang. Vawiin July ni 23 kum 2025 ni nga ni chawhnu lam dar khat leh dar hnih inkar velah khan Aizawl Chaltlang Liliveng Bawngkawn Sairang Road 407 stand bula lengkirah hian mi pakhat a che sual tih hriat a ni. Hetia mi pakhat lengkira a tla a, a che sual lai hi ral lehlam Bawngkawn Brigade atangin lo hmu an awm niin report in a tarlang a ni. Khawtlang hruaituten an hriat hun hi vawiin chawhnu lam dar hnih leh a chanve vel bawr a ni a. Heti lai chet sualna thlenna hmun hi hmun awi leh chhengchhe tak mai awi bung vut a nih avangin tanpuina hna leh chhanchhuahna hna pawh hi kalpui mai theih a ni lo. Bawngkawn PS lam te rang taka hriattir zui an ni a, chet vel a awl ai loh em avang hian DC lampang atang hianin Disaster Response Force lampang te chah an ni a, anni hi nghah an ni zui ta a ni. Dar hnih leh a chanve velah tiang hianin vanduhna tawka che sual an awm tih hi hriat a ni a. A tirah chuan tlathla hi mipa nge a nih hmeichhia tih hriat a ni lo va, damin nge thiin an hmu ang tih pawh hriat a ni lo. DC lam atang hianin experience nei te an lo thleng a, tichuan khamah hian hruiin an uai thla zui ta a ni. Theihtawp chuahin tlathla chu tunge a nih hriat tuma beih zui a ni a, a thi nge a dam tih pawh finfiah tuma beih zui nghal a ni. Report kan lakna chuan hetianga chhanchhuaktute an zuk thlen hian a thi tawh tih an confirm niin a sawi. Talan tak angin heti lai kham hi bung vut mai awi tak lengkir a nih avangin ruang lak lak chhuah pawh hi a awl lai lo hle mai a, muangchang tak leh fimkhur takin ruang lak chhuah hna hi thawh a ni a. Vawiin July ni 23 kum 2025 nilai ni tlai lam Darli velah khan ruang hi kawngpui chhuahpui a ni ta a ni. Ruang hi rang takin motor-a dah luh nghal a ni a, Bawngkawn PS lamah kalpui a ni zui ta a ni. Report kan siam lai thleng hian he ruang hi tunge a nih a, khawikhua nge a nih tih finfiah a la nih loh thu report lam chuan a tarlang a, chutih rualin mipa a nih thu leh tin Mizo a nih thu report kan dawnna chuan a tarlang bawk a ni. He khama che suala van duai tak maia boral ta hi a taksa pawn lam hmuh theih ah chuan hliam pilh nasa leh hmuh hreawm lutuk kha a awm lo niin report chuan a tarlang a. Chutih rual chuan a tlakna hi a awiin a sang a, a thui tham em em mai a. Ruang lo awmna lai hi meter 200 atanga 300 inkar zet chu ni tura ngaih a nih thu report lam chuan a tarlang a ni. Heng thil thleng rapthlak tak mai chungchangah hianin khawtlang hruaitute chuan hetiang lai hi barbed wire hmanga hung vek tawh a nih thu te, tlak dal te pawh theih ang anga siam a nih thu leh sorkarah pawh a hungna tur mumal tak te dil a nih thu tarlan a ni a. Amaherawh chu hetiang barbed wire an zam ang chi te hi mi thenkhatin hnawm paihna tur atan an lo keu awng thin a, chung chu tih luih reng ni lovin vanduaia petek suala tla palh te an awm thin nia an hriat thu an sawi. Report chuan heti laiah hian mi sawm chuang zet mai chu an tla thla tawh nia hriat a nih thu an sawi a, chutih rualin vanduaia tla thla te zingah hian dama chhanchhuah leh tak te pawh an awm niin an tarlang bawk. Tin, he hmunah hian hmeichhia panga bawr vel zet mai chu an tla thla tawh a, hmeichhia pakhat erawh dama lakchhuah leh tak a nih thu report hian a tarlang bawk a ni. Kan sawi tak ang khan tuna vanduhna tawka boral ta hi mipa a ni tih chu confirm theih ni rih ni mahsela khawi lam mi nge a nih a, a hming leh a kum, a chhungte tute nge tih erawh chu confirm a la nih loh thu report in a tarlang a, Bawngkawn Police Station lamah lak a ni zui ta a ni. Tichuan heti laia buaipui tul ang ang te tihfel a nih hi chuan dar nga a ri dawn ruai chu a nih tawh thu report lam hian a tarlang bawk a ni. Awle, a pawiin a van duai thlak tak zet zet mai a, khawtlang hruaituten an sawi tak angin heti lai hi kham lengkir awi tak bung vut mai thui em em a nih avang hian che sual an lo awm zauh zauh tawh a, hemi ah hianin van duai vang liau liau a petek suala tla thla te pawh an awm tawh thin niin an hria a. Hemi chungchangah hian sorkar pawhin hma lakpui a, fencing te mumal taka siam theih ni se tih chu khawtlang hruaitute duh dan a nih thu report ah tarlan a ni. Awle heti lai hi mi tam zawk chuan kan hre ngei ang a, Kei pawh tum hnih tum thum ka va kal tawh a, a ko tlangah pawh sawn ka va ding ve tawh a, a hlauhawm khawp mai a. Khawtlang hruaitute duhthusam ang khan tlak dal mumal tak hi sorkarin ngaihven atan chuan a duhawm tak zet zetin kan hria a, hei hi kan thual ve thuak ni ta se a tha awm e. Rawlthar kum 18 mi Mizorama inhlawh tura lo kal vanduai thlak taka Tiau luia che suala tla hlum ta Khaidaih Tung chu vawiin zula ni 23 kum 2025 nilai ni chhunlai dar 12 leh minute 20 velah khan Melbuk ramah a ruang hmuha chharh a ni. He thil thleng chungchang hi report tlangpui te kan rawn tarlang tawh a, ruang hmuh thu te pawh kan rawn tarlang. Chutih rualin a hmutu te tin ruang kal zel dan tur te a chian lo vangin chiang zawkin tunah rawn tarlan intum leh teh ang. Report in a tarlan danin July ni 20 kum 2025 thawhtan ni kan hman liam takah khan Khaidaih tung kum 18 mi Myanmar Mualhlum Myanmar lam mi a ni a, Tiau atang hianin kem 60 vel bawr zeta hla a la awm niin report chuan a tarlang a ni. Hetianga chhiatna vanduaina a tawh chungchangah hianin Tlangsam Champhai District ah hian inhlawhfa tura lo kal an ni a, July ni 21 kum 2025 thawhtan ni kan hman liam takah khanin Tlangsam ram Tiau phaiah hian hlothloin an kal a, chhun dar khat vel bawrah hian an lum tih hi Chiau luiah hian an inchiah thlan dai a ni awm e. Hetah hian vanduai thlak tak maiin kum 18 mi hi a che sual zui ta a, tui lian hian a la zui ta a ni. Theihtawp chhuahin chhanchhuah tuma beih a ni a, ruang pawh hi theihtawp chhuah zawn zui a ni. Amaherawh chu hmuh mai a nih tak lo vangin khawtlang hruaitu lam te, tlangsam lam te hriat tir a ni zui ta a. Tichuan theihtawp chhuah zawngin nimin July ni 22 kum 2025 Thawh leh niah pawh khan khawtlangin theihtawp chhuahin ruang zawn hna hi an thawk zui leh a, amaherawh chu ruang hi hmuh a ni ta chuang lo va ni. Hetiang a nih mek lai hian vawiin July ni 23 kum 2025 nilai ni chhunlai dar 12 leh minute 20 velah khan Melbuk ram chhungah a ruang hi hmuh a nih tak thu report in a tarlang a ni. A ruang an hmuhna lai tak hi Melbuk leh Ruantlang inrihna bul Khampheiah hian a hmuh niin report in a tarlang a ni. Lungpui kham pheiah a ruang hi hmuh a nih thu report in a tarlang a ni. Chhiar sualah ngaihdam kan dil e. A ruang va hmutu hi Melbuk Branch yma Treasurer a nih thu report hian a tarlang a, ani hi ramvak ram chhuak a nih thu tarlan niin lui lamah hian a kal ni awmin report in a tarlang a ni. Tichuan rang takin Melbuk khawtlang te a hriattir zui nghal ta a ni. Ruang lak tum hian theihtawp chhuah beih zui nghal a ni a. Chutih rual chuan ruang la chhuak tur hian tuipui lian, sutlang a ngaih avangin lak a awlai lo hle niin report in a tarlang a. Vawiin July ni 23 kum 2025 tlai lam Darli ah khan Melbuk khua hi a ruang luhpui a nih tak thu report chuan a tarlang a ni. Tiang hian Melbuk khawtlang chuan theihtawp chhuahin Myanmar a mi kum 18 mi vanduaina tawka boral ta ruang hi an hlawm a, tichuan an khua thleng hian Melbuk khawtlang hruaitute hian zui an tum ni awmin report ah tarlan a ni. Awle, Mizo nun hi chu aw a fan mawi thin. A chang hi chuan Mizo, Mizo tak mai kan han che tanpui ngai te kan intanpuina thawmthang ri han hriat hianin ka Mizo pa hnukno hi a ko chhuak fo thin a. Laite hi kan sawi belh ve lawk ni se a tha awm e. Awle hetianga ruang an hmu ta hi a lawmawm hle mai a, Melbuk khawtlang te inchungah Mizo kan eng in lawmna thu kan sawi a, chu mai bakah chuan Tlangsam khawtlang in theih tawp chu a, ruang inzawnna in inpekna zawng zawngah pawh lawmna thu keini Rumliana YouTube channel chuan kan sawi bawk a ni. Awle hetianga tlangval kum 18 mi Tiau luiah che sualah nunna a chan a, theihtawp chhuah zawn a nih chungchangah hian vanduai thlak tak maiin Tlangsam khawpa kum 60 mi Pu Lalhmunsiama chu nimin July ni 22 kum 2025 thawh leh niah khan tuitla ruang zawng hian a kal ve a, tichuan chhun lamah pawh hian an hlim hle niin report chuan a tarlang a, amah hi pati ti thiam leh fiamthu duh tak mai mi tlawm ngai tak a ni a. Kum 60 a ni tawh chung pawh hian Tiau luiah hian ruang zawngin a kal ve a ni. Tichuan lui kuang hi tlai lam dar nga velah khan an chhuahsan a, tichuan an khaw lam hi an pan zui ta a ni. An khua tlangsam an thlen hma kem hnih velah hianin vanduai thlak tak maiin a chau ta deuh thut mai a. An thiante pawh hian bawi sawmin an han chawlhpui ren rawn a, tichuan lirtheiin khaw lam an panpui zui ta a ni. Tichuan an khua hel an. Wellness Hospital ah an kalpui nghal a, tichuan treatment te pek a ni a, tha leh mai tura ngaih a ni. Amaherawh chu hemi hnuah hianin Champhai lamah hian kalpui a ni zui leh ta a, vanduai thlak takin nizan July ni 22 kum 2025 thawh leh nizan dar riat leh minute sawm velah khanin heart attack avangin a boral zui ta niin report chuan a tarlang a, tichuan vawiin lamah te a fate phai awm te nghah an ngai a, a ruang. Tiang hianin lo nghah a ni a, tu leh fate hi tichuan zan in velah hian an invui hman an beisei thu report kan lakna chuan a tarlang a. Tichuan Pu Lalhmunsiama hian a nupui leh a fate pasarih a kalsan ta a ni. A pawi tak zet zet mai a, engpawh ni sela Pu Lalhmunsiama'n a kalsan tak te kan Lalpa Pathian engkim ti thei chuan nasa takin thlamuan mawlh sela a hmun ruak luah khat mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna kan hlan tak zet zet a ni e. Awle, khati zawng kha tun tum atana report tlangpui kan siam theih chu ni ta mai se a tha awm e. Kan video thlirtu zawng zawng te inzavai chungah kan lawm e.